Ole clear tu te chebei leve kule tuntruma video kan clear ho le tur hi billion kham sang veili afiana a thadu malak chian me te kha ania life laya a mulo mai baka anua anriak le na poa an mu tel lo te anni mel hloma tuntruma mi hi tuna video kan clear ho tur atang hian he thlama hian thil engmatak chu alo om nge ni ti achiang hle don pokani tuna video kan clear ho ta ka khan thil mu kan lo nem le thadum tlan phei ni om tak kha kan lo moyam ka shelawa vai khat kan clear ho lenga he tilai ding lam sir hi uluk deuh khan lo en chin te le wow mai khale lok teu tuna han tong om tong dang lam tak om in lo siam mai khale chin teu ka se ka swalem ka lau chuang lo che mai khale chin tong dang lam tak om ania ole clear tu te tuna kan en zota ka khan thil mu kan lo nem le nichina video kan clear ma sak zo ka po khan mishing ruang amang tak mai kha thadum tlan phei kha oma ram moi ne nge ye chu kan ti ha ulowa amaro chu thil mak tak chu ani ve shim shim ani tuna video kan clear ho ta kha kan en nun le chin do nanga fei na ko na la hi uluk deuh kha ni lo en chin do nia lau chuang lo che lau chuang lo che lau chuang lo che lau chuang lo che ole tuna video kan clear ho ta ka khan thadum ni om tak mai mishing za ve chunglam thla ni om tak mai kha chu lo langa mishing thla ne theina lang chi abok si lova comment lama te po hemi tham chungchang bi ka hian oilo te po kha kan om nual maya amaro chu heng thil kan mo tang te hian he thlama hian thil engmo tak chu alo om ve ni ti alang chiang via wane kan oyamo oilo emo oilo lam te po kha om ve theinia chuti rual chuan kan chongkam anama ma thinem o ati theya an mani tin nual roi tur khop chongkam te po kha om ve theinia chunglaka chuan kan lo film khur ve te po kha a thaveu in a hriatani kan hantar te hian tha le zung tam takan senga kan o chi lo ni point comment lama khan chongkam kan film khur sam sama poimo a kan hantar te tin nual roi thei khop chongkam phei chu manglo sam turin kan in cha du ne adot le kan thlir ho le tur hi hei viewers te lo monia minron shil nalnala thlawar ni om tak mai hi lo lang oma heta hi chon ngai dan ga siam thiam chi alova
light reflect te pawh lo ni ve mai thei bawk a amaro chu mi ron hrilh nal nal ani wangin karon dah chuak tel ve hram ani thla anga mu tral kan tum lam ani lova thla ni awm tak anga alo lan awang mai a soi chauh kan ni zawk ani light reflect chu ang ka ti khop mai a reflect a ka pu thlum hana ron tel lo ka tum man dewa mase mak deuh chu ta hian thlam hnuaia a tol lu phei lai hian light hi a chemi alo ani light reflect ani don chuan light chet rola a chet nge khanga ya mase soita kang khan thlam hnuaia tol lu lai hian light hi a chet son lo lai takani hei hi mak ve riawa ron tel lo ka tum na in karon tel le hram ani a chet sona in hnoi lama tol lu lai hian light chet lo lai takani hi amak ve lai tak chu ni